I mean where? Budget ka present hnu ah tuna kan project min pek ringawt pawh tun ni thum ni li chhung awr hian hei Social Welfare and Tribals ah hian crore 107 min rawn pe a, Tourism ah hian crore 1000 min rawn pe a, Sports ah hian crore 1250 min pe a. Tichuan UDNPA ah hian million 248 US dollar chu chu crore 1100 vel a ni bawk. Khati bawr pali ringawt pawh kha crore 40 ai tam hi tun hnaiah khan kan hmu a nia. Put my money in the grave. When I die, put my money in the grave. I really gotta put a couple niggas in their place. Really just lapped every. Jal Shakti Minister pawhin Shekhawat-a pawh khan mimal takin min rawn phone a, Hei, in project kha ka hmu a, tam deuh ka rawn pe dawn che u a nia tia a vawiin ka sawi duh loh chu a rawn sawi amount a kha tam lutuk a ka ring hlel a, chuvangin a amount a ka chian loh chuan ka sawi ngam bik lova, kha chu sawi lovah ka dah a ni. Put my money in the grave. When I die, put my money in the grave. I really gotta put a couple niggas in they. Aw, tin a dang pawh awm teuh mai tunah pawh hian chuvan tun chawlhkar khat chhunga hemi a central atanga hemi project base a pawisa kan hmuh ringawt hi crore 500 chu a tling hrim hrim mai a ni. Put my money in the grave. When I die, put my money in the grave. I really gotta put a couple niggas in their place. Really just lapped every nigga in a race. I really might tap realest nigga on my face. Lil CC, let it slap with the bass. I used to save hoes with a mask in a cave. Now I'm like, nah, love, I'm good, go away. Ain't about to die with no money I done gave.